Korean drama The Worst of Evil Episode 6 Mizo tonga recap ithlir me kani gi chela chu Chinese mi asum don pui pakhat nen anin be meka yujongi chuan alo ngak reng boka gi chela mu to ma Chinese sum dong te chu local an ni a an mu le lok theisi lo wangin an lung oi lo hle maya gi chela chuan yujongi a mangai ema wangin asum don na lampo ngai to man ri lo khopin na om mek bok ani amangai mei cha chu an boina turani ti shelovin abula om theina ni phot chuan engma ain dan tir phal ri lawa gi chulele yujongi chu restaurant changkang taka thil ei dun turin an om meka amun chu achangkang ema wangi yujongi chuan chu tiang mun changkang le man tawa chol chu phula wain ti thu ashila gi chule ero chuan yujongi tan chuan a chaber adu sakchina wangin a thei to pa chwa zel thung ani yujongi chu anui na boral san bok nen in en kol chatle thil cha ayama mo thu chu ashila gi chule chuan an tlei rol laya chanom lova akalbo sana wangte chuan ngai dam adila akalbo san chana chuan yujongi chu ti shom adu lo thule an chung kwa chu thenom khoveng ten twal thatu an ngai awangin yujongi chuan sheomati a hlo awangin akalbo san thu a shil bok ani gi chule chuan kaswang to ana ka soi thin kha ile sha em ti in yujongi chu azota yujongi chuan thil dang soi zui da in sumdo na hi engza cha nge i nei ti in azota atam zo khi chu kami chhorden an en kola avai soidon chuan atam tham ve le mai ti in gi chule chuan achanga yujongi chuan gi chule chungchang tu sha chak anga mei baka apasal te thil chui me ka achang kai thei tak hlo be sein zona anga hle maya engtin nge isum don na zong zong chui hon thei I chan hlui te nen in thok dunin ka sha a anni ho po kha inwai thok te fe kem ni ti in yujongi chuan azot le a gi chul chuan sha du inga hle mai ti in nui de suk chungin achanga yujongi chuan gi chulana rin hlel mai a hlowa wangin kan in hmu lo na rei ta bok nen I chan chin hi sha chan ka chak wang zo ka ni ti in soya gi chula chuan tuna chuan ilaka ka intiam na kha ka ti hlotlin nge tuna chuan ilaka ka intiam na kha ti hlotlin nge ka tum to ang ti in ashila yujongi chuan makti mel de voin yujongi chuan makti mel de win eng intiam na nge isoi om zia chu ti in azota gi chulale yujongi tlei rol lai chu alo langa an pahni chuan cycle in phurin yujongi chuan enge iswang to na isoi kha ti in azota gi chula chuan night club nei tu ni ka chak ber night club ringot nilovin abul vela cafe le restaurant te ka en kol tel bokanga movie theater le bar te Chinese le Korean restaurant te nen mi tu po in gangna manron kalapya nga kador pakhat tal an tlonge nge theina turin le tuma in min mu si to lo na tura chutianga sumdong hlotling takni chuka du ani ti in asoi yujongi chuan lalang maya omi du ni mo alo ti a gi chile chuan chutiang ang sumdon na ka kalpui ani chuan nupuya ka nei thei che anga university changkang taka te kalu kherangai don lova chu wang chuan mi ho satak ka ni chu anga ya lom ka ho sakhuna chuan nupuya ka nei don che ani ti ka tiama che ti in ashil ani gi chile chuan Chinese sumdon puite chu hmu tumin junmo nen chuan hotela an kal duna Korean local lom puinan poisa tam tham tak mai chu gi chile chuan ape boka heruni chuan an sumdon na police an in rol awang chuan gi chile chu arin to lo thule an din mun a hlo om tak awangin an pahnia anin dorton na chu ti to pathat thu a shil bok ani Japanese hopo Korean om mek thu a soitel boka gi chule chuan anin sumdon ton na chu a hlok ti a sha ta wangin an ti to mei chu a hlau hle boka andam doi thon thin chu kezi ra ta changa kezi soma an ti pun tur thule poisa choi ngai zong zong po anin huam thu a shil tel bok ani gi chule chu Chinese lam mi oyama chuan in mu adu thu chu phone in aron shila do hyang ate chuan drak manga sumdong lian tak tak pathum Korea rama anom mek ti an shatin man nge tumin ro man na an siama hotela CCTV anda zong zong chu an mani nan en kol ri tur thule junmo chu pen recorder manga an ti alo record theina turin an bul hnaya om tir theidan an ngei to a junmo chuan Mr. John hena chuan yujongi hian gi chela hi engti kangi a hmu top theyang ti in azota Mr. Cho chuan an panhian in hmu tir hi kan thil tumber chu anilo ma se yujongi ha bauthot ani chuan rin hlel in hingal don ani ti in a shilfia
Gangnam Police Station a chuan drug addict pakhat chu report pe turin an lu duna an thian pa abo thu le a kidnap tu te chu Yaksam High School ami an ni thu an soi boka Yaksam High School le Gangnam Union member te chu inzom na an nei thu police te chuan an sha chwa pha ta bok ani oyama chuan gi chule chu phone a ron shilin hotel a ron kal tur le Chinese mi heroin chu ron shwai tel ve tur le gi chule chu anaute zongjong shwai lovin amirin ber pakhat cha ron shwai turin a shil bok ani gi chule chuan junmo chu meeting an nei na ruma a shwai lu tur thu le midang zong chuan pon a lo ngak turin a shila junmo a ron lan hnu hian an boss gi chule chuan adu sakbi ke ma wangin anaw dang te chu an lung oi lo hle maya hotel an pan na lama kara an tlan lai chuan police panhi chuan lo ti dingin junmo chu chhuak tura an ti thule police an ni thu chu an soya an kar cha bi chu phoi sakin pon lama chhuak tur chuan an tia junmo chuan thu oi takin azui chhuaka gi chule ero chuan an meeting nei tura tlai hlo ema wangin a man mo ril ru hlea police panhi chuan yan kisti an mi zon lai abo thule ani chu Yaksam High School chhuak ani awangin gi chule chuan a thupui ani an ring boka jungbei le hi sung chuan officer pakhat chu kawin an mi zon lai chu an sha zong ani le ni lo an zota an ni chuan an sha lo thu in an changa officer chuan Yaksam High School kal lai mek ani thule Yaksam enkol tu te an ni awangin an sha lo chu a oi lo hle maya chutia an soi mek lai chuan gi chule chuan tunari chuan ti tur poimo tak kan nei awangin min lo she thiam donya ti pa in kara chuan lu atuma officer chuan kar kong khar chu lo dangin injinga mi yan kisti khan mi atha awangin atlan bawa hi thudik ani ti kan chui chuak ani chuan drug crime me ni to lovin twal tha thu boy ani to zo kang chutiang ani chuan nang le ke hi kanin hungun to hle don ani ti na ani chu ti in ashila officer pani te chuan gi chule te chu hotel an kal na tur lama chuan an umzuya do hyanga team te po chu an thom no hak te thlak dang lamin hotel lama chuan a team te chu arukin a duty tir vek boka junmo chuan pen recorder an ken tir chu an thu soi engki man sha theinan amozakara chuan ada lok bok ani do hyanga chuan junmo recorder pai chungai thlapa in pon lama motor chunga a duty a team dang te chuan CCTV an en thareng bok ani gi chule chante junmo ti lo chuan motor chunga changin buaina ompal taka anin ven nan an ngak mek boka officer Hwangmingo te chu hotel kota chuan an ron lang hlola gi chule te chu umzui zel an tumbok ani an sum do na anga hi chuan film khur anga ema ti swal pala om chuan an sum do na top thei ani awangin uluk takin meeting room an lu ma chuan security pakhatin an taksa chu payan nei le nei lo check-in adap chuak ma savek phota Chinese how a check zo chuan gi chule te chu ron thleng ve ngalin do hyanga te chuan an recorder pai tir chu junmo an check ani chuan an man chhuak nge nge don ti an sha chian ema wangin junmo an check lai tak chuan a recorder ken ruk an man sak nial don an sha ta wangin do hyanga chuan emergency bell chu met mai turin ashila belaron rik ta ka chuan junmo chu an check mek lai chu an ti topa junmo chuan engthil nge thleng en fia turin kawakalange ati chunzom taboka junmo chuan a recorder pai lai chu amazing bo ma chuan ada tha a meeting na room po chu alu ve thei pha tabok ani gi chile ten meeting an nei lai chuan junmo le mi pakhat chu room shana lo omri turin an tia junmo ten room shana an nga na chuan an tongri an shat ve thei lo nan music ring takin an play sakbok ani gi chile te pathum chuan an sum don na chu an ram police cheuten an chui zui ti an shat nu chuan indoor ton na fel fai jok an nei theina turin an soi hawa gi chile chu police an chui zui mek ti an lo shat ve awangin an sum don na atang chuan in hnuk dok ri mai turin an shila gi chile chu police in an umzui tak tak le tak tak lo fia nan hotel kota chuan be khai chunga minute nga ding turin an shila chuta police in an ron umzui lo ani chuan an indoor ton na chu an nei chhun zom pui thei tur thule police an ron enroll ani chuan an sum don ton na atop tur thu an shil bok ani gi chile chuan lung oi lo tak mai in be khai chung chuan hotel kot lam chu apan ngala an sum don ton na atop ani chuan atan omzia om don lo ti a shat awangin tlom zo ka tangin an thu ang chuan a om ta zok ani
Chinese pa Oyama chuan heirin hena chuan an pahnih chawa sumdon an kalpui adu thu ashila gichila tenena an pathuma an sumdon na chu gichila atel lau chuan an hlok jok tur thu te chu asoi pui dun boka gichila le junmo te in hnuai lama hotel kota an din lai chuan an mani en thlatu te chuan mak an ti in an shethiam lo hle maya an be khai me ka chuan an sumdon na ber Gangnam Crystal chu om an ring boka ma se an mani thuwa chak ringot thei an ni lo awangin an shat lai chiang taka an hmu phot angai awangin an en thlari ta jok ani heirini chu Japan lama an ho tu pa ber nen phone in anin be meka gichile chu an sumdon na a man tangkai thule a ming thup na na mang tangkai ni thu ashila Gangnam Crystal an tol ruk thin chu police hawin an chui don ani poa Japan laman ming chat ve don lo thu chu ashil tel boka Japan lama gichilan pa angmaya en chuan arukin gichila chu aphat sandu thu chu herini chu ashil boka gichila aya midang police in an rin hello tur mithar zong tur chuan acha bok ani heirinin hena chuan Korea rama dealer thar tur amu ani chuan gichilan poisa apek tur aya tam apek jok tur thu ashil tel bok ani gichila le junmo chu minute nga chung pona an din hnu chuan hotel lama chuan lut le in meeting an nei na room chu an pan chhole a huangmo police officer te chuan an zui ngal boka junmo le Chinese guard pakhat chuan room pona chuan an ngak meka chuti lai mek chuan huangmo chu an meeting nei na room lampan chuan aron kalpheya junmo chuan room alu lo nan adang ngala huangmo chuan jangi chulate thilti hi enge tia zo pa in omson turin ashila gi chulate chu chulai room achang chuan inson turin an chwa ngal boka officer chuan junmo ana kalna tur adan renga wangin athin rim chuanin junmo chu a hnekta a junmo chu tlombik tum lovin a khoilet ve ngal boka an pahni an in swal boy mek lai chuan gi chelate chu room dang panin an kala junmo chu do hianga mitir te chuan ron chan puin officer huang chu an man beta do hianga motora omlai chuan jungbei chuan arin hlela wangin a endeu renga do hianga lampan atum mek lai chuan hi sunga te chuan an ron kova jungbei hian junmo hi an rin hlel ema wangin a chui zui renga chu mai baka gi chelan ama aya adu sakjok ani ti a shat nu phei chuan Teimo unaw pa tak ani aring lo bura junmo chu en thlatu ani alerin renga wangin achezia le athil ti chu a en ulu theile bok ani hotel kota bawra ka zia omma chu heirini rooma chuan an omri a heirini chuan police chu lolu tir kha swalna om hleinem mi in biak na awangin thu boy an siam theipo ani chuang lova ti injun mo hena chuan asoya police in melan mu khan thila poi thui karin wangzo kani in passport nei po alem ani boxi a ti in ashila heirini chuan thamlo tak main minven himdu wang moni a ti in nui deuh suk chung hian ashila heirini chuan tuna chuan police anron enroll ti kamit nge in ka hmuto a thil a boy thlak zwal to don ang hle mai atira in boyna po in chin fel ma in a aya poizok boyna in tok le ta a in sum don ton na nei puile tura tan chuan rin nga min har sa to don ani hi ti in ashila junmo chuan he boyna hi chu kan ching fel watang ti kan tiama cheu ti in gi chula thlawang chu a hau ngala junmo an hetia gi chula te tran anga alan chan chu an sum don na bupui ber an man chwa ma a an ti to pa hlau wang ani heirini chuan gi chela hena chuan sum hi kan boy pui ber ani lo tuna chuan kan ringam to lo che ani sum don na bulchan le nan chuan mithar kan mamo a ma se chu po kan ring mai thei ngal don box si lo ngei to na thar kan sen mai anga ani ti in a shila heirini chuan junmo hena chuan aputa na arin om ema wang chuan mak ati thu asoya junmo chuan gi chula hian ka chunga rin na angat ngama chutiang bokin keipo in ala karin om hi ka tumber ani chu nang ni pon in sum don na a in ngai poimo ber ani lom ni in rin ton na om lo chuan indoor ton na hi a hlotling thei ngai lo tuna in thil boy pui anga ngat phei hi chuan in rin ton na angai ani ti in ashil ani heirini chuan Korea kalkha to thule mun sang tlo kwala du thu chu ashila chumi tur chuan tour guide tur amamo tur thu chu asoi tel boka Oyama chuan gi chule churon ko le in Japan lama an pu berin aron shil angin tuna ri chuan Gangnam Crystal manga an sum don ton na chu ti topri adu thu aron soya chu mai baka police an enroll to chu chuan lama mangin an ta na hlawom thei thu aron soitel bok ani
an sum don ton na chu chol la ri tur le a himani ti an fin fia le huna an chhun zom le tur thu a shil bok ani officer Huangmo Thinrim chuan gichulate office lama chuan zui le a gichulate office kong khar chu a chung lama tanga a in kal awangin Huangmo chuan tubo aken lai chuan a chuchia a gichula o marina wangin anaw te hna chuan a hmu du thu chu a shila gichula naw te chuan an boss chu a omna an shat lo thu an chan hnu po in an thu soi oi du tlat lo awangin mi pakhat chu kut a thlak tawak maya gichula chuan an officer police in an ron zong ti a shat chuan a ril ru a ha hle a junmo chuan ama wanga buaina tok an ni awangin police hna chuan ama nge in pek lu adu thu chu a shila gichula chuan dan tum ma se an ma ni ta na thatur zok ani arina wangin junmo chu an hial ta bik lova junmo chuan police nena in peklu atumna a chuan phut let anei ve ta boka Japan le China a an sum don ton na a telve to turin gi chula chu a intiam tir bok ani